Le Pi Sylvia i thusaina hun kan peng a, ani hian dan leh dun lampang sipai tan pawha tanglai leh pension tan pawha leh a sipai lo tan te pawh tangkai tak tak a rawn sawi dawn a, hun lo pe ang. Pi Sylvia i kan sawm e. Pu Chairman leh Ex-servicemen vawiina lo kal zawng zawng te a hmasain chibai ka puk a che u. Kan Chairman khan i chin khanin ka nihna kha a tawi thei ang ber khan a sawi a, a fiah thei ang ber khan a sawi a, mahse a sawi fiah chuang lo va, kil kha te kha kha kan sawi fiah duh a, a talat fim kha in en ngai em? In en a talat hri zawng an ban far teu, a talat ah khan pathak a kha kan hria tiraw? Pathak a kha ukil a nia maw? Hetah dawhkan a lo vu thin, order order ti tuk kha in hria em? Aw, kha kha judge a nia, magistrate a nia, kha zawk kha ka ni a ni maw? A order order ti tu zawk kha ukil ni lovin aw. Thusawi rei ka tum lova, a dan leh dun phei chu a boring ang reng a. Magistrate in kan lut phawt a, magistrate first class kan ni a, chulai chuanin mi tam tak fachawmna rawn dil te, enge ni inthenna rawn dil te, fa enkawl rawn dil te an rawn kal thin a, case tam tak kan nei a tikhan kan enge sipai in tam thei a, tin fachawmna phei hi chuanin IR in tam thei em em a ni. Aw nupui pakhat aia tam ang chi leh sawn thlak hi IR hian an contract deuh hlek a ni. Chuanin inthenah hi chuan sipai in tam em em a, amaherawh chu sipai hi chu tlem hian an khir deuh a. Keini chuanin kan phek en mek tikhan a lo kal apiang hi kan ti thin a. Mahse hei kan pa nen kan han inneih hnu hianin kan inzui nasa em em a Champhaiah an office ah leh kan office ah te hianin harsa tak tak Sainik office a rawn kal te hi kan hmu thin a, tah chuanin kan nupa tang rualin a ni in court lamah a rawn tir ang a, tikhanin ukil te rawih ngai ni se a thlawna ukil rawih ngai te a then an lo awm a, hmeithai khawngaihthlak deuh deuh te ka tiang te leh an fate sipai fate khawngaihthlak ang chi te kha kha Sainik lamina an tih theih loh kha court lama tanpui ngai kha kan A rawn thawn thla thin a, tah chuan ukil bik te kan inpe a, midang aia tlawm te leh a thenah phei chuan a thlawn te in kha kha nangni pawhin a harsatna in nei chuanin kan inhawng reng a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, tawi te pakhat kan sawi duh chu adalat kha kan sawi ta bawk a, court case ah hianin court case hi kal rei em em a ni. Thubuai min an nei reng reng hianin civil case leh criminal in a kal ta a, civil chu entir nan thubuai la buai in hmun ro te khatiang ang police leh police in man ngai lo ang chi mahni thubuai ang chi pawisa puk tih te eh in hmun buai tih te ram buai te kha kha civil case a nia, criminal chu Ih, dan bawhchhia a police in man ang chi hi nia. Case hi kal rei em em a, kum sawm te kum 15 te kal thin a ni. A chhan chu witness kan koh chhung te court te kan indaih lo bawk nen, roreltu kan indaih lo bawk nen court hi a kal muang a ni. Chuvang chuanin harsatna in nei a nih chuanin engah pawh eng harsatna a te lua a awm lo a, lian lua pawh a awm lo a ni. Te ber leh lian ber ang pawh kha adalat kan tih ah hian lo kal ula. Aizawl ah hianin adalat hi thla tin an thu a ni. Tah chuan rawn kal ula a thlawn vekin engkim an lo tihsak chung a, chuan ukil rawih pawh a ngai lova ni khat in rawn thut niin khami ni la la khanin I in harsatna kha kan chinfel sak thei chu ni. Chu chu harsatna nei apiangin eng harsatna pawh ni se thliar bik a awm lo a nih chu maw? Lok Adalat ah rawn kal ula, chutah chuanin Aizawlah District Court saw awm a, Capital Complex ah sawn. District Court thlang chiah ah sawnin Legal Service Office lian pui a awm a, chutah chuanin in harsatna apiang entir nan fa chawkna pawh ni rawh se, fa inchuh pawh ni rawh se khatiang ang kha a nih chuanin in rawn kal ang a tih kha chuan pakhat intu leh faten an hriat tur pakhat te kan sawi duh a chu. Tunlaia Champhaia kawm khanin Special Judge in ka awm a ni. Chutah chuan naupang kum tling lo khawih khami court bikah khan ka awm a. Harsatna ka hmuh tam em em chu naupang tam takin an tuar rualin A tuar lo tur mipa hian an tuar nasa em em a, hei hi kan tu leh kan fate kan hrilh a ngaih chu hmeichhia kum 18 la tling lo phawt, la tling lo hrim hrim, kum 18 la tling lo mipat hmeichhiatna hmanpui an nih chuanin khami pawksawn, pawksawn hnuaiah khanin an tang thei a. Pawngsual a ni hrim hrim a, a tlem berah kum 20 tan a ngai a ni. Kha kha kan tu leh kan fate kan hrilh a ngaih nasa chu ngaihzawng te an lo nei thei. Tunlaiah naupang an inti nula hma tawh em em, kum 13 kum 14 ah ngaihzawng te an nei tawh thin a ni. Khatah khan an nu leh pa ten duh ta lo se mipa te khan an tawrhna kha an na lutuk a ni. Hmeichhia an lo mutpui ngei a ni tih test a awm a, medical test nei ngei ngei a ni a, a hmeichhia in duhin a hmeichhia in pawt a pawt zawk tu pawh ni rawh se, a thlem zawk tu pawh ni rawh se, kum 18 a la tlin loh chuanin pawngsual a ni hrim hrim a, khatah khan a mipa kha a tlem ber. Kum 20 a ni tawp a ni. Khatiang ang inthawn kha jail a inthawn kha ka thil hrehawm tih ber a ni. Amaherawh chu dan mitah chuan kum tling lo, mahni chhiatna enge chhiat enge la thliar hrang thiam lo khatiang anga ngaih an nih avangin kum 18 hnuai lampang tih kha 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 kan sawi duh a. Tin, fachawmna kha a dil theih kan tih khanin kan innei a, kan inthen. Kan in kan pasal te nena kan inthen a, a mipa tan pawh lo in ngaihthlak tur chu in nupui te in then a, in mak chiah khanin in chawm a ngai a ni. Sum an chhuah in in chawm a ngai lo in nupui te, in fa te chu in in chawm ngei ngei a ngai, Sipur zain in rawn lut court ah. Mahse in nupui te kha In in tha then a maw, sum chhuah a maw, uire a maw an chhuak a nih chuan in nupui te kha in chawm a ngai lo a ni. In enge nangmahni in mark chauhin chawm ngei ngei an ngai a ni tih kha khami point pahnih te kha vawiinah khan rawn hrilh duh cheu a. Sawi ang khan hemi pawksaw pawksaw case ah hianin ih a hrem a na em em kan tih kha enge Mipat hmeichhiatna hmanpui ni lo, entirna hmeichhia kha lo kiss ri ngawt a maw lo, enge ni lo kuah a maw lo chul a maw pawh ni se kum 10 thleng tan theih kha a ni tawp a ni. A tlem ber kha kum 10 a nia, sex neihpui khan a tlem ber kha kum 20 a ni. Tunah hianin Aizawl court ah pawh khan chutiang chu kan nei nual a, a hrehawm em em a ni. A hmeichhia ina A mipa rawn kawt tur te a lo chang a, a rawn pawm vawng vawng a, keini pawn kan pu vek a ni. A hmeichhe in a mipa kha a ngai lutuk, a ngaizawng tih pawh kan hria. A rawn pawm vawng vawng mahse kum a la tling si lo a, dan mitah chuanin kum tling lo kha chu pawng sual a ni si a. Chuvang chuanin kan hriat tura chu dan hriat lo hi chhuan lam a tling lo tih kan inzirtir nasa em em a, kum 18 a la tling lo tih ka hre hlei lem tih se kha ka chhuan lam kha a tling lo a ni. Ka thianpa pakhat kan magistrate pui pakhat phei chuan a duhthawh lutuk a, thalai ho zingah thu a sawi apiangin ngaihzawng in neih apiangin in neih dawn chuan an birth certificate dil phawt rawh u a ti thin a ni. Chutiang khawp chuan a hremna a nat avangin tih kha kan sawi duh a, dan hriat loh hi chhuan lam a tling lo va, chuvang chuanin keimahni tawkah dan leh hrai kan hriat leh kan inzirtir hi kan a tul tak meuh a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Chuan District Court-ah khian, Aizawl District Court-ah khian tunah chuan Additional District and Session Judge-in ka awm a, Kan sawi duh a chu Magistrate kan nih lai kha chuanin kum 7 thleng kha mi kha kan tan tir thei a ni. Magistrate kan nih lai chuan tuna kan dinhmunah chuanin mi khaihlum theihna power kan nei tawh a ni. Thil sual ti, mi pawng sual emaw, tual that emaw kha keini court chuanin kan court ina kan khawih ber a chu tuna keimah ina ka khawih ber a chu tual thah case te, pawng sual case te case lian tham ang chi kha tunah chuanin kan khawih ber a ni a, kan power sang ber chu khaihlum theihna kha kan pe thei a ni. Chuvang chuan harsatna inneih chuanin a ex-serviceman ang pawn hetah Kan pa lamah in rawn kal ang a, an in court lama ngaih chuanin i i keimahni kan nupa in in tan kan awm reng tih kha kan sawi duh a ni. Ka lawm e.